Israel khopui pahni Jerusalem le Tel Aviv thlun zom tu khokar konga shar hagai hmuna martar te thlana chuan Joshua bung khat chang som pali thu nangni mi chak Huaisen ho zong ero chu inral thuamin in lokai masa anga in unau te in lo tan puyang ti thu hi hebrai tonga zia lan ani a Bible kan hmuangin pathian in Moses mangin Israel fa te chu ansaltan na ai gupta ram matangin arwai chuaka Mase Jordan luyan kan ma in Moab muna Mosian na thisan Moab muna hian Israel tha namsom pahni te zinga Ruben namte Gad namte le Manase namzat ve te chu rampek Anni a abak zong te ro chuan Joshua hova Jordan lui kanin kanan ram chu alo lua mek tu te kuta tangin an chu sak tur ani thungang chutia Jordan lui kan tura anin buat sai mek lai chuan Joshua Israel mi puite chu ko khomin Ruben hote Gad hote le Manase namzat ve te nena chuan thu asoya lalpa in pathian in cholna ape chewa heram hi ala pedon cheu ti lalpa chhia hlo Mosian thu alo pek cheu kha hrengang cheu in nupuite in fanaute te le in ran rual te hi chu Jordan lui rala Mosian ram alo peka cheu hian an omanga nangni mi chak Huaisen ho zongero chu in ral thuamin in lokai masa anga in unau te in lo tan puyang lalpan in unau te chu nangmahni'n poka cholna apeka lalpa in pathian in ram apek chu Anni po in an lua ve ma lo chuan ti in he Joshua thu soi hi ania sahar hagai martar te thlana in ziak kha chu sahar hagai martar te thlan chu sangkha chakwa somli pariata Israel zalen nâna dopuitu ra Khawvel ram hrang aṭanga Juda ron in pe Arab sipaite laka thita te hriat reng nâna siam ani a an Bible chang tarlan hi ain hme viau ani tarlan photo ngin sangkha chakwa somli pasari November thla a UN General Assembly in Juda te le Arab te tana Palestine then hranna tur ruwa hmanna apom matangin Arab le Juda te in kara in tualvuak na le buaina na satak a thleng ngala Juda te hian British thunei tu tena an chuasan ma ngeya independent puan hman an du boxi ya wangin Palestine boruak arit hle ani an then oma Arab ram hrang ten sipai changtlung tak nein lai puite tenkle in do long mai ba ka in do thlo na thlengin an nei fura Juda te ro in engma nei lovin bul an tan don ek chau ani a sumle pa ya an mamo tam tak US a Juda ten an phuruk sakdan video masalama Golda Mary chanchina tarlan ani to a tuntuma hian in dona muala thok chuak tur sipai an mamo na phusutura ram hrang aṭanga ron in volunteer Israel mangai tu mingai san omte chanchin le Untitled an soi chuate kan thlirin kan ngaithla ho don ani ram hrang somruk don atangin mi sangli vel anin volunteer a chungzinga tamber te chu in dopui pahni na atang rual sipai ta na beitu te kha ni in Israeli Air Force lodin chuana bulpui berpo in dopui pahni na hun laya tang rual sipai pilot te kha Anni Israel zalen na swalpui tura in volunteer te hi Machal tia hriat ni in anzinga mi za somni pathum la in an nun hlanin an martara Adam chuak te zinga mi then khat chanchin le Untitled an soi chuate kantar langdon ani ahmasaberin US Navy pilot in dopui pahni na Tokyo khopui chungvela lolim kwal zak to le Japanese cruiser ka pilna a tho hlok tak a Huaisen le a tho thata wanga tangkapui le choimoina hrang lo dong to Leon Frankel lakam chuak hi lo ngai thla ila in dopui pahni na Japan an tlom hnu in car le truck second hand zorna dor hongin sumdon na hlo tling tak ka kalpuya ka car du ka khalin ka hmeichhe du zong ka len kwalpui thin chutia nuam taka hring nun ka man lai chuan New Year ka tangin phone call ka donga Israel in independent na puan ruala athen om Arab ramten an doron ngal tur thu le chumi lo ma chon tura ka thiam na le ka experience an mamo thu min ron thlila ngun taka ka ngai tu hnu in Arab ramten Juda te ram nuai chimi an tum thu Khawvel hriata an puan mek lai le Juda te suat tum hni na kalpui tura anin buat sai mek lai in
kei in Judâna-ah ka sul hnu le ka thiamna nei ve ang chun nen hian ngawi rengin ka ding mai tur ani lovang ti in ka rilru ka siam fela tu ma in min tang thei lovang ti in ka in se ru ta boka chu ka thil tum chu ti hlawh tlingin Israel tan tum somhni panga vel lai operation ka nei ve hman German uniform in bel chunga ka thlawna hman thiam MB 109 cockpita ka thulai thalak te kha ka mitla ala cham reng mai silai mu han dewa Tel Aviv kanom lain Europa thi na kem hrang atangin Juda te ron thiar lu Anni nu le pa le an fa tenen Israel ram leilung an ron ra ruala thing thi a lei an han fop te an hmangai an thian te nena hlim em an hanin pom vong te le patling tun hma tanga thi na kem pakhata lo om ho char to te lom tak le lungchim taka anin ko a an hanin pom vong ka han mu meu chuan chu hmuna in Judâna-ah ma chon tura ka in pek na chuan chan thatak zong anei ve nge mai ti hria in keipo kalom hle ani US Marine Corps pilot veteran Japan ral beina che thatak le sipai Huaisen choi moina tam tak dong to Israeli Air Force Combat Mission Masabera Commander in Charge Lu Leonard athu soi hi lo ngai thla chun zom ila Hagana sipaya in petura somna thu chanchin bu a kalo hmu a Palestina in Judâna chuak ngei don ti ka hria fighter pilot kani ange in Judâna-ah Israel tana hanlim kwal le vel chu du in rilru ka siam fela Arab Ramten Air Force changtlung tak an nei to la in Israel chuan eng ma anei lo German sipaiten Czechoslovakia a thlawna chia pali le apa thlui ho an hnu chia ti chau lo chu Mase chung thlawna hlui te chu rem khomin arukin Palestina lak lu Anni ti chuan thlawna trol to tak pali mang chuan Israeli Air Force lungphum kan phum ta ani me ni somni pakwa sangkha jakwa somli pariata Egypt sipaiten Tel Aviv lak tumin sipai sing chuang le motor le teng rual thahnem tak nen min ron pana mel rukvel chawin min dang to keini la in nei kan nei der si lova tuna kan thok chuak nga lo ani chuan naktuk zinga Tel Aviv chu Israel kuta om to lovang ti chiang taka ka hriat awangin kan nei chun ang thlawna pali chu ka hovin kan thlok chuak nga la cockpit atangin hnunglam ka thlir le ta Israel ram leilung ka hmu malama ero min te chatura asirukla ron thok chuak mel masipaite ti chuan thlawna chu kuaizang thalin leilama kabir thla a kan bom nei ang te kan thlak zo in kan in sa seng le ngal kan bom thlak ten hlo tling taka hna an tho ba ka thlawna kan neyang ti ring phamia lo arab sipaiten thlawna kan neya vansang atangin bom po kan thlak thei ani ti an hriatin ama angin min zuam talova Tel Aviv chu harsa takin kan hum him thei rama voin thleng hian Israel sipai hmun pui alo ni chun zom ta ani hemi hmuna om tur le khami tuma Israel dam kho chhuah nâna bei tura piang kani ti ka in hriatin ro pui ka ti in kalom hle ani Harold Livingstone athu soi ve thung Kaming chu Harold Livingstone ni in US Army Air Force a pilot kani train ni khat chu ka thian pa le khathon ka honin he number hi call ro ti in phone number pakhat alo oma ka han call chuan Livingstone khata engei la ti reng Israel in independent apuang dona ama dotu tura then om arab sipaite ma chon turin mamo ini a kan ngak reng to che ni aron ti a churil ru chu ka ngai san zong tak ni in ka phur ta hle a ka kal ve ta nga lani thil tha engamani tak zong ka ti ve ngei mai US Army Air Force pilot tho George Litcharan ti hian a soibok min ron betu te hnena chuan min hriat hran theina tura flying jacket dum ka hak tur thu ka hrila Anni chuan pilot kalo ni thin nge yani ti finfia na tura logbook kengtel turin min la ti fana Indona muala chuan kan han lûtte sipai le mi pui hrim po kan in tam hle chungin harsa takin ramding tir chu kan hum him rama voina hi chuan USA in Israel hi ka in anga ka ngai to ma zoka ka thla po amuang hle ani ti in Tel Aviv vela khomwal sipai commander pakhat US Army ya platoon leader lo ni thin Shol Salom Bashki nan ti hian a soibok
kenin sipai zali vel kan ngaithla-in kan bitum Egyptian Brigade a chuan sipai sang thum vel an oma min tam hne chiang hle mahse engkim huam le rilrufim taksi in theitopin kan hmachona kan pilot ten an thlawna nei ang te tangkai le Huaisen taka hmang bokin Tel Aviv le kan huam chin ram te chu kan hum thei hrama in Judâna-ah tha ka thaw ve le ka tel ve ne ta kha chuan tham engma a om ho lo mahse kha in Judâna ka hriat rengna chan lian ber chu hei hi ani Khawvela hmeichhe tha ber te zinga pakhat nen in tonga kan in nei zui ta hi kanupui ngei hi ti in rambuai la-in an in char ti na ani chu England khopui London aṭanga in pe Juda te en thran na tire tura hmala thin tu vidal sasu na thu soi ve thung tlang pakhat la tur kan nia mahse chu tlang Egyptian infantry le artillery ten han lua kha tlat chu engtin nge kan lak theyang tu khat chu cover hma in darli le chan ve a kan han thong thuta anmahni'n be turin kan kalani ti an hriat hma in tlang chan ve kan lon hmana tin tlang po chu kan chu sak tamaya chunglam thil ti mak ani nge in ka hria kan chu sak tlat amak ti mai lo chu soitur ka hrelo khati laya kha hmuna kan om ve le Israel ram din na a tha kan thaw ve kha van nei kan in ti a khang thil te kha tong lo ta angila ka uin lungchiat thlak ka ti jok ngotang in Judâna mual lampan tura London aṭanga ka chhuah dawn laia I thil ti tum hi thil that tak ani ka fapa tia tongkam thra min thla tu le min fop tu kanu chunga khan ka valom tak em in dopui pahnihna South African Air Force pilot thaw hlok tak Israeli Air Force dintute zinga mi le Chief of Operations masaber ni zui ta Smoky Simon chuan ti hian a soi ve bawk nupui ka nei aṭanga cholkar thum hnu lok sangkha chakwa somli pariat mei thla a kan nupa in Israel ta na dopuitu rin South Africa kan chhuah sana Israel din ani hma ni ruka Palestine kan thleng chuti lai chuan in do thlawna pakhat ma Israelin anei lova German sipai ho hlui hlon hnu vuah khom chop pali le Czechoslovakia kut chuak Palestina kan tolh lu somhnih panga te chu kan nei chhun tak meu Anni mahse chuti chung chuan Egyptian Air Force le Syrian Air Force te hma a tlumai lovin kan ding chang tluan chuaka tuna phei chuan oi harsa khopin Israeli Air Force chu a chakin a ro pui to sangkha chakwa somli pariata din ani lai khan Chief of Operations masaber kani a kanupui po Israeli Air Force a meteorological instructor masaber ni in kanupa hian in Judâna muala honeymoon kan hmang ani ber mahse kanin thir ngai lova kanin chuangin kan lom em zo kani in dopui pahnihna khan Juda volunteer maktaduai khat le achan ve zetin tangrual sipai tan in Judâna an hmachon kha ani a khang zinga za pahnih chauh po in sangkha chakwa somli pariata Israel kha ron tan pui se chuan tuna West Bank le East Jerusalem in chuah kan buaina te hi kan pumpel thei tur ani a hun kalto sotna engma nei to lo mani se pomzam mai harsa ka ti thin ti in Israel tan thahnem anga in adu thaw viau ani Italy aṭanga judaral tlan tam tak longmanga Israel a thiar lûtte in dopui pahnihna hun laia US Navy a lo thok thin Harold Kat thathu soi hi lo ngai thla chhun zom ila in dopui a zo in Harvard Law School la lutin Nazi sipain Juda te anti du da dan le concentration camp ma thil thleng te kan zir chianga Juda ten Europe chhuah sana Palestina lu an thlak hlel zia ka han hriat chuan Zion din thar le du na chu karil ruwa alo in tu chho ve ta ani keini chu kan van neya US a piangin kan sei liana kan du kan ein kan du hunhuna thlamuang takin kan musiai siaya zirna tha dongin thiante nen hlim takin hun kan hmang mahse Anni chuan chu tiang nun chu an suang tua phalo kan hun man dan le kan nun chiar da nain anglo tak zeta in thlona na sa tak ani chu in thlona na sa tak chu kan siam rem angaya chung thil a thlen mek laya dan zirna sikula lo thut heu reng mai chu kan thei ta lo ani kan second year chu law school a chuan kan chhun zom lo chiang kher mai
New York palmak mi le sa tenen Miami ya kan thlok lûtte chuta chuan Palestine kalna tur long kan buat sai chhun zom ngal mi somhnina kan enkol thin long kha mi sang khat zanga him taka phur thei tur le Palestine thlenpui thei turin kan buat saya kan peifel hnu in Italy vaw kama khallutin chuta tang chuan ral tlan te chu kan hruai lûtte mi chi hrang le mi ze hrang nei chuti zat mai kan han phura him taka Israel leilung kan han thlen ta mai chu kan va hlimin kan va lom kher em experience ro pui tak ani sum le pa ya har sat na nei mia lo le eizon na konga hlo tlinga hlim le lom taka Boston khopuya om heu kha ka du thu sam ani lova ka pek thei ang zong Juda te ta na pek vek ka du zo kani New York chemistry zirlai Israel in lai pui mu anei thei nâna experiment buai pui tu Norman Lam chuan ti hian a soi ve bok Zion din thar le du tu tam tak omin mi then khat chu an du dan le an thil clear dan te po inang lovin ngai dan hrang nei te an ni hloma chung mi te zinga chuan politics thila inrol na pakhat ma kan nei lo ma se Israel hi kan hmangai ve bur ani top mai Israel khan silai then khat chu anei ve a ma se silai mu an nei chaw hle lai pui mu phei chu tla cham tak an ni chu wangin kan thei topin Israelin a material nei ve chhun te hmanga lai pui mu a siam chhuat thei dan tur formula zongin experiment kan neya tum khat chu chu tianga experiment kan nei lai chuan kan laboratory ya FBI agent teron kalin kan hna tho te chu an ron en dika kan hlau thongin kan bol hlo hrang le khapoimo hrang te chu kan thukru soka ma se agent te chuan kan thil ti chuan hrethiam vek tho ma se Anni po chuan Israel tana experiment nei kan ni ti an hriatin an beng min chhut ngon saka engtin ma min ti talo ani atopa chuan hlo tlingin Israelin David ka lai pui aṭanga ka chhuat tur lai pui mu a siam chhuat thei pha ta a chang chuan aru karala hna kan tho angai chang a oma dan phallo thil te po ani thei ma se he lei dan aya chung nung jok le ngai poimo jok tur kan chia le thahriat na thiang tak po ina min pompui thlap dan hi a om ve a chu dan chu ke ni po in zomin ra tha min chua saka pathian hne na lom thu kan soya ni ti in kan hriat angin tuna chuan Israel hi Khawvel a silai le lai pui chi hrang siam chuak tu hlo tling le alian ber te zinga atel to a an bul tran na han ngai tua chuan hlo tlin na ro pui le mak tak atling ani sang kha jakwa somli paria ta Israel ta na in volunteer palmak kan ti te zinga hian mi pa le sipai bang te chau nilovin meichhia po tam tak antela martar za somni pathum te zinga po khan meichhe pali antel ve nge silai chelek ve kher lo po in medical le logistic support ta mi tangkai tak anni a an nun thapin naro pui tak an thok ani South African meichhia engber nge a tho ve don ti po shelok lova tuifin riat jin kong mel sang ruk don lai zo tu root star ni thu soi hi lo ngai thlak chhun zom ila Israelin indona ma chon turin indona muala ton hriat nei mihring tam tak amamo a khati hun lai khan arab ram te ne na khai khinin Israel khan nei engma anei lo kumsang ni chuang an wa vai hnu a ram te takte an din thar ve chu anmahni'n Huaisen tu ram lian le sipai thahnem tak nei arab ram ten tangrualin nuai chimi an tum ani a chu wangin anmahni'n tanpuitu tur le dopuitu tur zongin South Africa hial an ron thlenga ti chuan pem thar tur mi thahnem tak nen long mangin Israel chu kan panta ani haifa long chol hmun kan lu donin tlai lam ani a ni tla turin tuipui le caramel tlanga chhun eng siar kan hmua kan lomna le kan hlimna na sat zia kha long chong hnuai lama chuang mi pui zinga tang chuan mi pakhatin Juda te hla chuam Jerusalem ma zai on din thar le beisei na hla Israel National Anthem ni zui ta hatikwa hi aron sa chuaka chutia haifa kan hnai deuh lai chuan mi pui zongin dingin hatikwa chu kan zom ve ngala ti chuan lalpa kan nun na izua nungdama min om tira wangin kan lome tiin mi pano pang pakhat aron au chuaka kan va in amen kan lo pe
hai fa long chol hmun kan thlen chuan kan zawaya mita mit tui aluang chuak theuh ti tuna pawh hian kala mit thla thei longa tanga kan chuk chuan khua thim to a light an off veka wangin thim cha tak ani min lo dong song tu ten kan chanchin min zota first aid training nei to kani ti ka soin Anni chuan nurse kan nei lova damdoi lam chanchin le first aid pek dan chung changa hriat inei chuan nurse a itan anga yani chu I hnial lo chuan ti in ka hriat tur poimo te min hrel chhun zom ngala chumi hnu chuan sipai zinga hmeichhe pakhat chuan ka riana tur quartera min hruain ka kut vuana abana min kwa pa in engma hlau su o athim em na chan hi chu Egyptian Air Force thlawna te kan chung zona an thlo kwal wang ani a ma se thatta ka en kol le ngai sak ini dona heram tan hian thilro pui le special tak itinge bokang engma hlau tur om lovania ti in min tong thlamuana khanu kha voi khat ma ka hmunon le to lo na in athu soi khan Huaisen na le tumru na tam tak min pe a an Huaisen zia le Israel an hmangai zia ka hmu khan kanun hi ane thlo tani min veng tu hakana sipaiten South Africa tanga karon inpek chan hrethiam lovin mak an ti hle a an zinga tlangwal pakhat phei chuan Israel ai thil ti tur ingai tu anga yem indona hmun na ni a mitin nun na ta na hlo omasin tuin nge kal turin phalna pereng reng che ti in min zot hiala ke chuan hebrai tongin in mi te chu ka mi te tho an ni a tanpui tur chewin ka lo kal lani in mi te zinga telve ka du ani ti in ka changa tarlan to angin Israel tanaral do tura in pete mai baka Europa Judaral tlan tam takin nun bultan thale tura Israel an pan chua chu awangin kumthum chung lakin Israel population chu ale thokin apunga chu tiang zozai mi pui chena tur chuan khothar dina chena tur in sak ringot po na hau tak fe ani US in satu company lian tak nei tu Isador Millstone an Israel Kohna achandan hi longai thachun zom le ila Ben Gurion an minron khol hlol maya get kan hon le to wangin ni tinin Europe ram hrang atangin Judaral tlan asang te lan ron lut chua chung ho chen na tur in satur chuan kan mamo che ni sum kan nei lo ti hre turin kan du bok che aron ti deuh top maya ke po in ka hriat thiam pui hle Israel ka thlen vele atuk zinga Ben Gurion te ho nen chuan meeting kan neya kan soi ho mek lain ani churon ding chuakin Isador khonge in te chu ati tran ngal chuk maya man mo ve tak ani ama mo tu te mo na san to zia ngai tu chuan heti taka prime minister ahman mo po hi a om viau reng ani ti chuan ke ni po in rang takin na kan thok tan ngala ma se kan hriat angin Israel a chuan thingkung a om lova thingzai hmu tur la om hek lo thlale ram ro ani awangin ke ni po chumi mila kan in herrem anga ya chutiang ani awang chuan Israel ram thaler leilung mang tangka in reinforced concrete lama kan in sor binga lungnoi le tria vai vut lakhomin cement le tuinen kan chiara design hrang siamin California le Florida te a in hmu thin tur ang in thapui pui le lian pui chu kan pumta chur maya chung in thar te chu ron lo in khothar an din zui ngal zela tu man ka ui ka ar an ti lo Europa Juda te chuan ram thiang hlim Israel a nge nun bul an lo tan thale theita ani tuntumatan chuan heti chin hinile ri se Juda te an hnama an chian zia le Israel an hmangai zia hi thonthungai nom tak atlinga Mizoram in zalen na sualaya Burma le tlang hrang kan zo na thlak puiten Mizo nam sipai ram mu te an phak ang to kan lo tan pui thin te nen po khan amit thla zom thei deuh ome kan nam kan dam zel theinan tun hnu zela po tlang hrang a zo na thlak cheng ten kan in u naw na kan von nun zel a poimo hle ani du to kila he channel hi lo subscribe in midang hne na po lo share ve thin la next video a in hmu le kan tum don nia
mang tha le